ka chanela ka lo lom le vek chewa tun tuma chuanin pa tui taka kandan kan en ho le dona bol lo mu han har sa tur le hau tak lu tok turang kha kan mang don lawa mun devin min lo en sakula a thei chuanin lo siam ve le theu don nya chuan ka channel min hu saka min subscribe tu te le ka video min en sak chin tu te zong zong chunga ka lo me ma thinlung takin lom thu ka soi moi mula min la subscribe ve lo te pon khongai taka min lo subscribe ve turin kan so min kan nge le bok cheu ni e tu na kan siam chan nga lang amma sabera chuan pa hi fai takin kan silphot ang tun chuma pa karon siam tur hi pakhoi ang chi kha ni pakhoi kher lo po kha siam thei vek thawa chuan fai taka kan sil hnuwa khan tui kan leilut le a chi fian te khat kan alanga mini somvel kan chi ang kan chia chungin bol hlo kan ma mo tur te kan lo chanang marcha pui kan chananga marcha pui hi chu kan du thak da na zir khan kan tel tlemin kan tel tam thaya a hring ho kha ka chana chuan a sen aro ho heta hian ka da boka aro ho kha chu ka chan lawa a pum khan ka thlak don ani chuan purun sen kan chan le ang purun sen po hi pum khat kan hmang dona pa kan siam tam dan tur zir khan bol hlo kan tel dan hi chu kan tel tamin kan tel tlem thaya ni purun sen po kan chan chauta a bola kan da siang so thing kan chan leanga so thing hi chu tel len wa ka ngai lawa tel tam wa ka ngai lawa ko zong puitia dom vel kha ka tela thian sin te te in sei sangin kan chanang so thing po kan chan zo le ta a bola hiam purun war khe sa zai phel phok phok ka da bol hlo dang kan ma mo tur te kan phul leang chi fian te chan ve chini fian te chan ve le corn flour fian te khat soya sauce fian te khat kan tel le a chuan oyster sauce fian te khat kan tel le bokang 2 ml za som nga ka chung luta ka lei luta thadewin kan chaw polang oyster sauce kha kan nei lo chuan tel khera ngai chawng lawa hian minute so ma lo tling to a kan pachia kha kan sor fuanga fulu tuk lovin kan soranga kan la chhuakang voi khat kan tleu le anga kan chum na tur bela kan thliar sin anga kan da lu tang thliar sin dan hi chu kan du ang tok khang kan thliar mei don nia chi fian te khat kan alanga gas kan onanga kan chuangang minute som atanga minute som panga vel gas sang berada in kan chuangang kan gas manager khanin hei hi chu achak ta na zer te po khan a chuan rei le rei lo kha chu ni sela ti hianin a min nuwa khan atui fom lo thai ang ber tur khan kan suak chhuakang kan du chuang kan swa chwa hnu hian tui vota a chia le thaya kha kha chu keima ni du dan dan khana ti thaya du tan chuan a chia thaya du lo tan chuan chia kher po ngai chuang lawa tel kan chuanga mui huna purun sen kan thlakang purun sen na china kan chan sa kha purun sen hi a voi ve deuh thleng kan kanganga tlema lo voi ve deuh huna so thing kan chan sa kha kan thlakang
chuan purun var chan sa kan thlak le anga thadewin kan chaw pawlh le ang hmarchapui kan thlak le ang a tai le a hring kha thadewin kan chawk anga hmarchapui hi tlemin kan kangvuai ve deuh sawl dawn ani a khat tawkin kan chawk le thin anga tlema hmarchapui a lo vuai deuh hunah khan pa kan chhum hmin sa kha kan thlak ang thadewin kan chaw pawlh le ang chi hi a hran pa in ka al tawh dawn lova a chan chu na china sauce vel kan chaw pawlh ah khan chi kan al tawh a chuan pa kan chhum na khan chi kan al tawh bawk awang khan a hran pa al kha ngai tawh lova a khat tawkin kan chawk reng dawn nia chuan soya sauce vel na china kan chaw pawlh kha kan thlak tawh ang kan leih lut a ti hianin kan chuang so le bor bor anga a hmin chu ni tawh mai dawn ani hei a lo so bor bor tawh a a hmel lan dan pawh mawi spring onion kan nei chuanin kan thlak tel bawk dawn nia spring onion hi ka kawlrem chang lova lei mei kan tuma lei mei tur kha kan inbul hnai velah khan a lo awm si lova chuwan chuan ka tel lova spring onion kan thlak khan a hmel te kha ti mawi a chuan a ti tui leh zual ani ti hian gas kan off anga a hmin chu ni tawh mai bola kan suak chuak ang hei tiang hi nia hmel lan dan chu a tui em em a bol hlo pawh kha a hau tak lutuk lova thei chuan in lo siam ve le theuh anga tuin lo ti ve le ngei ka be sei ole tun chuma video ka ron siam thei chu heti zong hi ni le phosela video le peka kan zawain ei tur tui tak tak tenen kanin mule theuh don nia